khar buiram nei kuma pu Chaldenga bodan mak tak mai hi tun rum chu in ngai thla ho don te ang hetiang thil pu Chaldengan aton hun hi rambuai malam dei sangkha zakua samruk chhovel bor kha ani ta ome keini tan chuan a hun lai ang kha han suang tu thiam po a har ta viu mai theya hetiang hian kanu le pa te chuan min hril thin ani Chaldenga le lallura hi thianin kom ngai deuh mai an nia anni hi anrol thar chhuali matanga inzui deuh chot mai an nia an hun lai te kha chuan sikul ti bel te kha la ve hek lo le haram lampanga na tho te sapel te thangkam te kha anni tin hun man cho hani chho tamaya chutiang chuan anrol thar limatanga anin zui cho anlo puitina tlangwal tak tak anni thleng chuan anin zui chho ta ni hemikum khar puiram anei kuma po hian anni thian dun hi in nei te in lo an nei le towa heta hi chuan anni po pa anni ve towa faming ko po anei ve ve to ni anha zoka chuan pu Chaldenga chuan lo chu neya anin kara hian lo ping khat po tling lo kor cheng chelai deuh wa lo hioma a hnai ber tur chu a thiam pa lallura chu ni bok ti chuan lo te an han hal zowa thlai chi then khate chu an han thla ka bu tu nan chuan ni chu an atlang sang lu to ke an ti deuh bok sia chuta chuan thlam puwa turin lo lampanga chuan an kal ve ve ta ni hemini po hian anin thurual leya pu Chaldenga chuan a thiam palal lura hena chuan voin chu milong ngak ro karai lowang voin chuan a chak deuh zong kalanga ampan vel po ka phun lo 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 mai te ang ni he sa e maya atia ti chuan akal liam san ta ni pulal lura tong kamang hian da tamaila khatia ka thian pa akal liam nuwa khan ke point chak te chu kan la khom sok soka kalobul vel hi thingtuai mar tha atama wang hian ke chuan reilawa chuan kanga zui maya ka thiam pa nga pain tin thlam sakatum na lai vel te chu kanin thi thlaya lenge thalai deuh te chu kan bi kuala ti chuan aban chu lo phun man katumani ka thiam pa nga pa ti kania wangin ka che man mo lu tuk ran lova ma se tlai lam ni po athlang her boy to tia po chuan ani chu alo lang thei ta reng reng lo mai ani hiya a thu zuk lenga ka tiang deuh hian a ban tal phuna tum le nianga ka tiril ruwa alo chua chove mai chu coloring fana ke point ama po ngai to zui lem lo chuan ka thil ti lai chu ka ti zom ve mop mop mai bok rengel kan hale nuwa po chuan arun lang thei ta reng reng lo maya amak chu ka tiang reng khop maya ke chuan ka thil ti lai te chu ka ti chun zom to lem lo wa ka thiam pa lo lampanga chuan korteya tui choi pa tum chuan ka chuk thlata ni ka chuk thla alo lu lampanga chuan a ban tur pathum vel bor a pu chua sa chu lo oma a bak chu engma han mu tu rei po ran lo wa ani hi a man mo lo le sin yanga ka tiril ruwa kan kuk vela a ming te chuan kan naw vela ka thian tin alu thlang na om ni karin a ke hnia kina awlama panna te chu ka pan thla chut chut bok ma se engma mu reng reng ka suk nei lowa kan hoi vel viu po chuan thomri wa po chu mihring hnu ma omang chu hria tur om reng reng lo makka ti si ti chuan alo chunga chun ka lut le a ke hnu te chu kan bi non le thin chung lai aban pathum tur vel alo da na bul vela chuan alut liam thani ti chu chiang takina hriat theya abak chu engma han chhei zui tur ei chu om lo wani hetinga kan awel chung hian ni po chu alo thlang her boi to maya kho chung lampanga chuan a chin chu ka hriat tir watanga ni ka tia man mo theyang ber chuan kholampang chu ka pan ta ni khar puiram hi khuatang hian kilometer ni bel do na hlania baka chokal hlir kal ngai ni wang hian kholum lai chuna ni saina min han em nap nuwa hi chuan kal chakhi har to khop maya ma se nidang ne na kan fe ho chu ainan tlat lo wangin ka thei to pachak chuan ka kal lui ve zelani
Darkar chan vetling lo deuh tlan deuh hlira ka tlan chho nuwa chuan khua chu ka han thleng chho ta ka ha khop maya khonai berina chuan tuite kan in sok soka ti chuan anin lampanga chuan ka thiampa chanchin chu ka han hril ta ni anu pui fanaute ho po chuan ani hi voin hi rei kan lo ti re nga chun lampang hera chuan karon hoang ati takasin mole an lo ti ya an mang chu anang thar ve le nu noa ke bering chu tiang ka han soita ka chuan an mang an te po ka han ti zula ni ma na le khotlang hruai tu te kan han hril hre thuaya an ni chuan tlang nau tira kan thiampa zon na chu kan tran ta ni akal liam na lampang te chu alo kan thlen nuwa chuan kan ko munun le a nu ma te chu kan han chui vel viau thina ma se engma anu ma om reng reng chu hemizana hian kan muta lem lo wani zinglam dan ni vel bora chuan beidongin kholama chuan kan in zui hota dia di maya atu jing war riana chua khom le kan tia in kan han thlenga reiwak lo kan han mu hi la war riana aran khong thlei ta mo tia chuan kan chua khom le ta ti chuan walu ten ram han ruat le a in lampanga chuan mi zonga thok chhuak te ei tur chu lobua sai pol tur te an han then sanga a thalai deuh le a chak bak deuh mi pa ho chu kan kal chhuak le ta ke chu heta hian alomong lampang korte chu azo thazinga min tela amania ke nia ke na waw lampanga panna khalampanga khan mi som travel chu thual nun le turan kal le bok heta kalte hian thingsang deuh taka achem loin sat bur va mai chu an lo hmuni oma chhun chofa khunom vela ke chuan chu chu ka hret chawani korte dung vel po chu a chho zong ke nin kan han zoa a then a chhuk zonga zo thla hanom boka he korte hi korte satlian ni lowa a mun hi cheng chem e maya lungar tuilian pui puyang chi lon liam ngai ve bok si a then kham hel ngai te om ve nuk mai chu wangin kalso ta harem e maya ngai le ngai a chuan kan kol deuh chen mai chunga po chuan nu ma tharlam om chu mu kan nei chuang lowani a toy zong soi tamai la nili aliam le nuwa phe chuan dama mu reng reng kan be sei to lowa anu pui fanau te po chu an mang ang to khop mai heta hian a faming ko kan ti tak rem siam ma chu apiang ve to a achang tur hi anu hian a pai mek chawania rem siam ala chu tong thei tok tok ang chau no pang tirwal po lani chi lawang khani chak mai bok si ka thiampa chu eng tak to kang mo sapui te hian alo kewani mai lo mo ti chu karil ruwa chuan athar de ut mai chu tiangem chu tong se anu ma om tal chu kan muturania ka tia ba ka thingsang deuh takmaya achem loin sat burbu mai an hotang khan ka thiampa chuan mi tena an soi thin khomu choi an tiang pho thinang kha atong ve ni tura ka ngaya chu chuan be sena tle min la pe a ramsa ten an se ni lovin enge moina hruai bawanga eng tikni e mo chuan arwang talemo ama po chu dam ngei point alo ki le ngei chu ka be se ani azon top ni tur po chu kan thleng ve taring mai hemini hian an chung khat le thenrual tha te chu nem chuan ngai to khop maya in lampanga chuan a nem pol te che pol te hanom ngai thin box sia arwangom lo chuan kanin vui chu hani deuh hot to mai ti chuan thalai rual le tlangpa le pa ho te chu ram hnuai lampanga chuan a pa chuak tak meu kan thok chuak le ta hemini hian kan zon na lampanga chuan nu ma han mu tu reng reng hi om lo wa a thuam hnoi mo a man rodang po chu han mo zui tu reng reng om chuang lo ma se wani thak de main kholu lampanga tang chuan ama chawin ke korbul chaw ha hian khochunga chuan alo teilut lol mai ni ome chu khochunga om ho chuan an lo mu thuaya ina chunan hruai lu ta ma se ani chu biak thei mu mal poina om lo wa ole ai tin ama betu te po chu alo chang thei trok chawani ome chu tle mangal chak deuh tlangwal then khat in lampang alo han ho man te chu an ron tir let lea keini ram hnuai la zong ho chu miron au kir tir ta ni
khua kan han lua ka han hmu chuan ka thiampa hmel chu a danglam hi ka ti khop maya chopa ngai chu ni tam tak ei lo to ani boka a taksa te chu a cherem em maya a khing khang ru te po chu alang ruak mai ani hi ka hre chianga kan tlangwal chhuat chowa nupui kan nei ma po in sui deuh reng thin kho har ina po riak dun deuh chot thin kan nia kor phelamut mai te kha kan ti thin dan nia wangin tlangwa sa thave pa ngai tak ni thin ania pa ni nuwa po asa thachi aloni boknen amum deuh tang thin kha nia hemitlai anmu le tlaya ka hanmu ve zet hi chu amani ti shelok lo ngati lang zong ka thian pa chu ka hai chiang tiang chu kan be thin mi chu a hre der lo maya a hoi a deuh hu reng mai bok si hetiang chuan damin in mumaila miang pa ngaya a chuak lo mayanga ti chu karil ruat hulo lut ma saber ania ti chuan tong trai mi ten tong trai na te an han neya chumi nuwa chuan an han bual faya hemi nuwa po hian no pangchia omro kan tianga anom vel mai mayang hian kan tiang ang chuna om kual vel mai maya ti chuan ke chu kanin lampanga chuan intifai turin ka ba ho ve ta zuka kan nuin erong te alo bol peisa diam to bok nen cho te kan bar ve nok nuka kapuar potlak main ka thiampa te lampanga chuan ka phei ve le ta heta hian ka thiampa chu chon lo eitir me ka ma se thialna chang po hi shelo a hoi a deuh hu maya anin kilvel te chu a ko ka enge soiti hria che silo hian aphun le bulbul mai thin enge motak chu kan thiana hian kan hriat pui ve silovin thilton chu anei ni chiang mai ka tiril ruwa ma se kan hmu pui ve theimio lo wangin han soi pui dan vak chu om hek lo le om dan angang chuan kanin deuh to pari mai ani anu dewa chuan nu le pa le ko ran mi te han lo leng khoma chuta chuan pathian faka zaina te an han neya tong trai rol na te an han nei bok hetia an tong traya pathian hla te an han sak hian ama chu achung rila chuan ti hlau tu anom zual tai mo ti mai tur hi nia ameng phoka ading chhuaka bangkil vel te chu amel kwal dun maya achangin mola mi na min vuwa kan tuma kan lo in tangang deuh hian akim ki le choi thina a khongai thla khop mai kan han biak vela kan han nem don la chuan kan tong la chu abenga ronga chuan alut lo nge ni a deuh muai reng maya a khongai thlak tak takani ma se hemizan azing lampang hani jok to mang chu aran khon vel bora chuan ha dam deuh mai chuan amu hil ve thei ta hlawa ke po chu kanin lampanga chuan ho ta lo chuan ka thiampa chu kamen tlaiwar ve ta thak mai ni atu zinga po chuan a har ta mai lowa a har tak mai si lawa chuan a tho vel te apa ngai boxia kanin lampanga chuan reilo te ching ve sek turin ka ba ho phei ve le ta ni ka ho pheya ka mai te kan phi faya zan lampanga khan ka mi te chu a thip deuh thu mai bok nen rewak lo kan ching venga ka phei ve le ang ka tiril ruklai chuan ka muthila tangin minute somni po aliam om lo ve tia chuan miron kaw le ta ke po chu ka thiampa ten lampanga chuan ka phei ve le thuaya heta hian miron kaw tu ten an soidan chuan I minga lamna salutuka kan ron kaw top mai che ni hi an ron tia ke po chu ka tlan phei thuaya ma se ka ba thlen chuan ka thiampa chu alo pa ngai vek to a thilton ang kim mai chu ke ma chu milo hril vek alo du alo nia ma se midang hoina an ngai thlak don chuan a hre thei em maya bang ong atang lo ngai thlak po chu adu mi lowa kan pahni chuan anu papin dana chuan kan lut sanga chuta chuan hetiang hian a thilton chu min hril ta ni atong kamang hian da vele tamaila khatia thlam chak tur kalak lai aban tur vel ka zon kol lai khan kabul vela khan ri deuh chen hi ka hre thina ram sai mo vashite mo ramar ti vel ram tlan nianga le chhol ta vel te chu an thai dar nianga ka ti maya ka ngai ven lu tuk lem lova anu dewa khan nangma hi inin ka hria iron chuk thla khalai ban ka sa ka da na lai mun atang khan miron ko thina thian pa hiron ti thina ma se ke chuan engma
thupuitling tak tak ron soile karin lo wangin kauk sak vak du lem lo che aban tur le achak then khat tur vel kan sat kho le dewanga karon chuak chawang ka tiril ruk mek lai chuan iwa ei theilo ve iron ti thut maya chuta chuan iron kallaya ipen ri om reng reng ka hrelo kabula khan iron om deuh thut ni main ka hria keipo chu ka phuzuk nge nge makti deuh mai chon ka en ring mai cha nangla khan tiro nia sai mai korte a khuan chakai izuk tap mai teang iron ti deuh tong mai sia keipo chu tinga thian ten in ti ta ka chuan zui ve mai te chu karil ruk ta ni ti chuan kan chuk thla ikal chak em maya kor cheng chelai deuh kor ruam thim la ya te khan azuan hian izuang thla deuh zuai maya itiang khan hanti ve katuma ma se kangam tangang lowa muang chang karon chuk thla ta ni nang chuan karon thlen thak chuan lungpui lian deuh te chu ilo choi phok rem rum to maya makati khop mai cha kamit nge ka hmu lo wang che ro chuan engma chu ka zot lem lo che chakai chu iki korip te a khan ilo aktop maya a then kha wa chuatumin ano phar chuak duar mai bok ke chuan ip te akta che khang te ke korip te a chi em ni karon tia nang po chuan thadewin ip te puya chuan i khunglut ve le mai boka ma se ilung phok vel kanen che chuan nangma kha yang lo taria win ka hria a chan chu kutkhing ni po hian lung chu idom lowa iban ding lam khan idoma I choi kang te ulop zel maya chakai te chu I hup chut mai thin ti chuan keipo chon lung te deuh ka photo khom vel te chu kan zong kuala a te deuh ka pho zo karin te po kha ke chuan har sa vein ka be ni sia nang lain I kutkhing khat khan I choi phok vel mai khan I sia mak chu ka tiang reng viau to mai keipo in chakai pali panga vel chu kaman ve to ome nang chu thanglam panga khan I chuk thlata zela I nung zela I pholo lungte deuh chu karon phok thla ve zela ni lengkir te kan ti zok a chak zo kam ya khan achunga khan ke chu kala tanga nang chu anhoi lampanga I tang to chuti lai chuan I chetla vel chu en che chu ka chak ta tlat maya kalo en ta che ni lungpuina tlema phen deuh lai tang chuan kalo en ta reng chea chuta chuan lunglian deuh mai chu iban khin khat chau chuan I choi phok le ta hluk maya chuta zet chuan I mel mang velte I pian velte ka en khan thil ni thei ti nin ka hreta chi lowa ngun jok chuan kanen thli thlai le che ni chuta chuan I chakai man sa chu I se ta zau mai le a hel chuan ei thlata mual maya kha ka en zui tarik mai chea ke chuan kami zui chu nang mai ni lowani ti ka hret hiam ta arang theyang bera ron tlan chiat chho ka tum ta ni ma se keima min mulowa a alam na ya kom lo chung po khan karil ru le ka ngai tu ne te kha alo chiar thei ve kan yang chu ka ti mai kabul lo ka chuan alo ding le reng to mai khoya nge kalitum min ti ya rum fe mai hian mun le muna chuan min mel ta khui mai le I mit meng te kha mishing mit meng pa ngai ni to lowa I meng sen room maya tin in thode hul mai te kha arim kha chem em to mai ka hriat thiam dan bera chuan sanga thiui to rei tak inup to hi engemaw hian kho betlat sela thok le khada chu han hong thut sela chu tiang rim chu kan nara lo lu che chu tiang chu ka te khin berani ka wak deuh thot to maya nang hi ka thiam pai ni lo ka tia nam son che ka tuma ka kut kan lek chhuak chu ka kut chu ne soem mai hian ka ban re ka min mera kormong lampang pan chuan min kai thata dor mai heta hian ka thiam pa melang po kha chumi chuan apu to lowa mel dang dei zong hi angka ti ber mai ma se zong anga mul chuak vek ni si lo mishing mul nei dan pa ngai hi chu nia abunero a hang ta le mai thung a chak ema a ke pen te po kha an ra zong te khan lei kha angor deuh dot hian ka hre thina ni min he so boka han tang thei ni hek lo le ka zui zel ta top maya khami kor kha ka hre chiang ve lein ka hria thui vak lo kan kal hnu tang chuan lui dang de ya kan chuak ta ni mai hian ka hria a lui kuam te chu a mun ma chu arim em maya a pang vela te chuan mi tam tak hi kan hmuwa mi chu an lo bai lo mai thin
a then chuan milo chiat khum thina a thenin lungten milo bom thina engemaw min ti na tan tum deuh tak tak chuan min hruai tu chuan chung ho chu a le dor thina kei chu min ti na tak tak chu atum lo ni berin ka hria khoya nge min hruai tum ti chu ka hre hau lova han zui lo po tumila ka hne ngang si lova tharuma min be ma tak taka athuang anga mai kha a tha jokin ka hria ni min kai thador don maya atopa chuan bungkung lian deuh mai chumi bula chuan min din pui taran maya chu bungkung chu kan khorama omani hau lova khoilai rama nge kanom ti po chu ka suang tu thiam to lovani reivak lo bungkung bulam pang kan tin reng nuwa chuan kongkhar ni om tak hi bungkung a chuan lo om reng mai le chuta chuan aronin hon nuwa min kai lu ta a chunga chuan mun nuam deuh deuh mai hi alo oma then khat chu tarlam pang te po mu ka nei ve bok ma se tlang puin thalai deuh ve ka muwa an ngai nat omin an fel melem e maya tongkam tha tak tak mi chu lo behlom ma se min kai tu chuan min von na chu a thla du tlat lova mi chu a phi deuh dor mai ani atopa chuan an lalpa ni om tak bula hian mi chu anam thlu deuh maya keipo chu ka thlubok deuh thlor mai kan hoi chua chuan chu mi chuan mel nel om tak hian milo mel reng maya i chawim min lo tia kei chuan ka chau thu le karila drama katuin po a hal to thu te ka soi chuan eitur le intur te min han pe a amak lutuk tampo ka eya ka in ma chuan kapuarin ka ha te chu adam ngal song mai keipo chu kan thumar te a enge ka chunga chuan duan nei ti te ka zo chuan ani chuan khing lai ram vel khi tun nuwa chuan ran wa le to ngai siwang cheu khilai ilo pom na lai ngat pheki chu kam tu le fa te tualan chaina mun ani ve a wat lo tur chawin in mumang lama te loin wa lai poin chin chiana voi tam kan mutir pho thin chawa in ti lui mau mai sia chu wangin lo thei lovin kan du lo danin kan che tangai ta ni hi tun nuwa chuan khilai ram khi in ran wat le to turani lowang atia kei chuan ka hlau khop mai ama mel nen om tak ni thin kha a thin rim na thu an soi chuata ka chuan mel dang dai hi aputa ni berin ka hria a mel te chu arnin thlak dang lama amit meng te po chu min hruai tu mit mengang deuh khan a sen deuh rum to mai kei chuan kapu kan lo hrelovani min hre thiam la hei nupui fanau en kol lai kan isia katel lo zongin kan pui fanau te andam kho chhuak lovange katia ngen ngol deuh tak chuan abula chuan thing thi tak meu mewin kadila ani chuan tuna china chuan khilai ram khi inon wat le to turani lo I ho ve le a kan thu cha cha hi in chung khat le in khomi te hena soidarang che atia ti chuan min hroi tu bok khan ron hroi chuak le ta ni kei chuan ka bo hun chung kha ka hriat dan chuan zan khat kha ram hnuaya ka hmangral ni ma in ka hria ma se nang ni ho la hian hei ni sari lai mai ka bo thu in lo soi mo mai bok sia khatianga hun kan man na mun kha alowin ka hlat viau nge niang ti hi karing thiam che to lowani tin Chaldenga chuan a bo hun chunga a hun ton le ani man ral zat a in mi lo lutuk chu a soi chuak ve nge ni magdeu mai chu hemi kuma Chaldenga ten lowan nei na hmuna hian bule thlai dang te chu han tu ve bok ma se abik takin bu ho chu atul zum chhotan ta mo tia chuan leichunga chuan potlu tu mang mai hian leya chuan atlum bo zo ve mai ni sengtur nei lovin hemi kuma hian an hoi hai taringot maya khotlanga in hlona te zogin chumi kum chu an tuar chuak ve thei ta rama tu nuwa chuan helai mual hi bo mual tin kan soita thina tin tlemina mual hi ava pen hle deuh nangin ango te hi lawatana nei cha kom tok vel hian ango deuh thang maya ma se mi te hian nei ena kanin zui talem lo bok hemi kuma an nei na hi an nei top na ani ta bokani makala tireng he thil hi kan kom char nu nuzai te kan ti mai thin hian an rol thar chua chho lima a Thiltawn min hrilania chu chu karanta lang don ani atong kamang hian da tamaila
he thil hi kan no pan lai han ti ve khang la ngila hun rei phei zong hala liam hau lova ke hi tuna hian kumsom thum panga vel bor chau kalania khati hun lai he tiang thil ka ton lai hian kumsom travel bor ba kani kher om love pol ruknge pol sari kan zer kum ka chiang ta chi lova kan khuwa tuita khol na reservoir hi an siam thadona wang hian rora chu aron thok tu te contractor te iti mai te ang chung ho chuan kho chunga chuan a chu du to ro mang chu a pe pe chu turin min tia chu tura biak bik po an nei san lova ke ni ho po kha no pang rora chu ate chuan lak rual vel kan ni ve to boka kan nu le pa te an fe hlana sikul kan ban ve le ate zing kan thwa ti tur min tuk kan ti zo ate chuan rora chu chuan kan chuak mai thina chenga te khan kan ral thina kan lom ve the em ani khati hunai te kha chuan poisa kha alawang hrim boka chenga kan kota anom ve ringot mai te po kha lomom takani keni chuan khuwa tanga lalutuk lo khodai kan ti mai thina khotlangina lunglak na tan kan nei teu thina chuan lung chutlak deuh te chu kan thian ho chuan kan zong khom thina kan thian ho hi han soi tamai mai la kei zai te kania ka thian te tlan kimi le rin sang te po chu kabula chuan an ron tel ve boka kei hi kaban tha te alo chak deuh boka a chutu deuh ber kania ani pahni chuan lung chutur chu a chua in chu kan ni deuh box sia an lo zong khom char mai thung chutiang chuan kan thian ho chuan kan thala piang chuan kan in sem ta thina tlai khat chu keile tlan kimi chau chu kan kala kan thian no rin sang ro chu aron kal ve lova apa in kham tlaya khan ron kal ve chu a phal lo ati ni mai ka ria kan thian dun jon kan han chut la utlova hemini hi khuwa chu anwam lu tuk lova ruwa atla hlim deuh hlut awangin kan bulvel chu a hnong bok nen thosi hin tam em maya laitar kan ken mang chuan thing hal theo mang ang te kan la kan mut khode rum mai bok chol tlema a khuina aurat na deuh thei turang te chu kan han dap khoma kan vur khom boka a khudeu lui mai kan bulvel phei chu chhum jing na satakang mai hian a khat deuh lui maya thosi po chu an re chiang khop mai kan mit men te po chu anom lo le ling jok ma to ni chutinga kan khu deuh rum lai chuan kan ru sa chu ipa chuan thun khom zel kan duwa wangin trin mong pop kapaina atena turata na min kin tiar chu kan la chutianga chuan ipa chuan kan thun sa chutiang zel chun kan thian dunin kan choi mar du na trin thum te in kan da khom zel ani heti lai hian kan bulvel chu mei khuin kan ur rei ta bok nen ni po chu akal chin kan lo hre to mai lova kan bulvel po chu athim deuh chu to mai chudi lai chuan kan thlang lampang kong ru hlui tang chuan ron kal chho thom hi kan ria aron hnai chho zela pidar kimi alo ni reng mai ani hi kan khonua chuan achak vak pol tak ani ome heti lai po hian kumsum sari chu apel tong in karinga baka helai alo kal chhona lampang hi hemi kuma lo kan nei na lai hi ani lo hrim boka tin an hei ha thom te le ake pen ri te chu kan ke pen thom te kan ka tanga o han chuak ri ai te chuan a ringin a thum te izok hian ka ria a kun deuh chhal mai boka amak chu ka tiang reng vio mai ka thian nu chu chhaklam pang ko vela lung chutlak deuh han la le turin han kal chowa kein kalola chumek bok ka zona ron thlen chuan kapi enge khalam la mai tia kalo tia mi chu achang mi alowa akun deuh chul mai ka thian nu chu ron chuk tha ke chuan heta hian pidar kimi chu kalo enjui vak to lem lo ka thian nu chu aron ai thana samai oi ka du lo zai aron ti chul maya ke po chu kalo phuna sa velu tuka karora chutna ka thut mun tang chuan kading chuak de uloi maya engia katia ani chuan pidar kimi chu akok ringota enge pitar khi iron mu ve chomi iron mu thu tai laomi te kan tia ani la chuan ate ulo maya nakina ka hrilang che ati ringota
ke chun sei tur chu ka hrelo khop mai thosi chu anon tam thar le ta box ya mei han chema hanur le turin khuwa chu atlai lam to bok nen tiro I ho mai te ang ka tia alung han lak sa te chu thuru deuh taka chuan kan da bok a chan chu then khat hi milung lak sa ruk ching hi anom wangani pidar chemical nu deuh loka chuan ke ni po chuan kan zui ve tamaya ma se koya alohan kal liam nu tang khan kho chung kan lu thleng mai chuan kan mu chun zom ta reng reng lo mai khoin nai ber kota lo thu te bula chuan kan ma khan pidar kimi lo chhoin muem kan tia anni chuan munang ani te chu voin lampanga chuan anuam som lo ve han tia atu le pha te ho point an omani lom ni an lo ti box ya keinin kan mu kan ti box ya kan thu chu ain kal chiang hal khop mai kan mi vai ni anga han ti don lain mit vai thil mu tan chuan kan mu hun chung te kha arei lam hrat chu nia engma soi to lovin kanin lampanga chuan kan ho chho ta ve ve ani hemizan tila atuk lampanga ni to ang chu khuan masa khuan ma de watang chuan pidar kim tein lampanga chuan an rile de ulai lai thina ke chu ka jun chuak min ti hara jun ram te ka pathiara reibak lawa kamu vele maya ma se kamut nuwa chon ka har thei lok to lowa chung lai vel pidar kim te in bur bor vela thalai le nu le pa ho han tong deuh nang thom chuan mi chu atimu thei tlat lo mai kanin hi ain hlat lutuk lowa enge mo thleng reng reng le ti chu kei kalomu ma deuh bok nen engma la chu ka hrebe der si lo tlai lampanga kan mi zo ten ani chu dam lo ni lom ni an ti te ka ril ruwa chuan aron thar le nu noa ani hi lo na zualanga men pui hial hi lo ngai ni anga ka tiril rutangot mai ni atu jing thleng mai chuan a thi thu em chu kan hreta lowa choilai chuan kanu le pa te bula chuan tlan kimine na kan Thiltawte chu ka hril ta vek maya anni chuan chu tiang te chu tu bula ma soidar suang chu a thla chhuak in mu ve ni don chu a ti maya a nu da wa chuan ka thian nu te lampanga chuan ka phei le a horora chhutpui turin ka ba so ma se nu le pa te chuan kho pidar kimi chanchin kho ngai chang phot teu a thalo riu maya chiat tok thut thei din huna kan den hi keini po hei a chanchin kan ngai ve na wangin fe po kan la fe chualo hi an lo tia ani na chuan ka ba thu ve taring mai ani chuta chuan karil ruwa amani tlaya ka thian nuin nakina ka hrilang che ti pidar kimi a hlo em chan chu aru deuh chuan kan zo ta ani chuan hetiang hena soita ni khatia ko panga lung ka han char lai khan pidar kimi local chho kha chu ama point ke ma po khan ka mu ve ring to hlautina ka tin ran lo ma se lung ka han la zo karon the thamai tur kha mi chu akal lai chol mu khan alo thli reng maya amit meng kha ka soi thiam lo a eng ka ti don nge a sen phut maya tin alei kharon chua zo mai boka alei te kha athi nuang ni mai hian ka hria kha wang khania ka hlawa karon tre wak chan chu ati ta ni ke chuan danglam taka om kha ka mu ve ran lowa ka bia ka min chang lo ti mai kha adanglam na chu ni mayang chu ka thian nuin kha tiang thil alo tong kha ke chuan ka oi saka tin khuwa kan lo nu loka khan khuwa lo om te ho khan voina te chuan fe turin a chuak reng reng lo adam lowa tu le fa te point anom ni leng thak alom anti box ye wang khan a thla chu kan thian dun khan kan lo mu ninge ya ka ngai nget bur mai bokani a nu deu chhun lai vel hani tak tak ma chum pidar kimi po chu a boral tamaya ani hi a mani lok adam lo mani a po lo lampanga ala fe pe ya zana mu chu anuam lo ta em maya khatiang khan a boral zui chu ani tamaya ni damlai thla chhuak kan ti te damlai thla nei an ti te po in she fo to thinanga keni po khan khatiang deuh khan mithi mai tur thla chhuak kha kan lo mu ni ve mai tura ka nga ya ni